tangsan le zeu te chu hotel an room tura chun an valuta tangsana chu thuin a khovel hmasa a an ram chunga lo lut alo beilep thin dan te chu angai tu chuaka ama level pui aya sang tam tak lo tukzal to thinin a chan bul pui berpo a hidden weapon wang hi ani zuan tian record an second ziram phalo kha lo ziru ka wangin hidden weapon a asang hle a ti chuan tangsan chuan a hidden weapon tur zogin dor hlui to tak pakhata chuan zeu nen an valuta tangsana chuan a zon ruk thin le a du em hair crystal do kana omchu a hmuwa tangsana chuan a manja te chu zotin soi thadu lovin a thal phalbe khau lo tangsana a en chuan a kong hren chu a hmuwa tunge a master ani ti chu hrehalin a thlon chun a penghal ta daya ti chuan tangsana le zeu te chu hotel a kirlein tangsana chuan a thil lei thu chu bowin a chu ke ngala thil mum enga mozat lo chuakin a kuta ada chuan hreu sepin alo om le a chu thil chu khumlama chuan thlo phein hreu burna zon vel a puan te chu a thler chenghal vek maya hei hi a khovel masa a secret weapon ni in dragon beard ni diltin a minga vu abok ti chuan tangsan le zeu te chu tangsana mastering kal tura ati na mun strike academy ya chuan an vakal ve a an va thlen chuan enga mozat lo om toin an nu le paten an fa te kaltir tumin an lo in tlar pui hloma ti chuan endik tu putar pa chuan an kut chu lo khoin an kal thei tur le kal thei lo tur chu alo thlir sang mak maka a thil ti dan vel te chu du lovin pa fa te chuan paisa an lo pek lok to awangin bum tua an puwa chu vele hotel tangsanan a imbei pui pa dai mobile khalo langin boina siam tu chu a chin pel tur thu soin a sol ring chu ati chuk ngala adota chon mei che chelo le changkang zet lokalin ani hi ning rong ani endik tupa chuan khoi mona tanga local nge ni ti hringhalin a martial sol tilang turin a tingala ti chuan a pas thu soin mundanga test dangwa nei le turin atia tangsan le zeu te vakal vele ngalin an kut a khoi chon an sol bis tilang turin ati vele ngala ti chuan an ni panhi chu an pas belia dai mobile chuan pas thar pathum te chu get chunga lupuin test panhi na an nei na mun turlam chu apan puya tangsana le mobile te chu lo in sur thep to e ti lo chon unaw ang main anin ngai ngala strike academy hi southgate of suto omnin academy a chun are theipol takania tangsan chuan zeu eitur so seis leitumin avapana lo zur tupa tlangwal hi oscar ani in food branch martial sol ani bok anni ang chi hi chuan in beina mi va attack na ang chi khanei lo ma se a sol power manga asiam so seisian a thinta power ati pun thei mai ba ka liampo lo tur se a le tam takin an dam chak pha thin bok mobile chuan a mel hriat an academy in ziaglu tharve tholo hruain ani hi zu ching ani test panhina tan tangsana chuan a level za chu atea level 29 ni mekin zeu chuan ati velia zeu po level somni pakwa ani ve mek bok zeu zua ningrong chu vakal phein a level za chu ate ve ngala ani po level somni paruk ani ve meka a top na zu ching chuan ti velein ani po level somni pasari ani ve mek bok ti chuan mobile chuan anni pali tangsan zeu rong le zu ching te chu test pathumna a to berna an nei na mun turlam chu apan puya anwa thlen chuan Mr. Zhao Uji lo omin headmaster Dean om lo awangin ama hian akai hruai don ani a test pathumna hi mobile hian ti pui thinin ma se tun tum chu tangsana le a thian te ho mel a mu chuan in fiam pui achak tatlata Mr. Uji hi level somsari paruk lai ni toin Soul Saint ani to a Soul types premier in Strike Academia chakber tu ani mekani ti chuan Uji chuan tangsana le a thian te ho chu anin beidan tur soi ho tirin hun apia
an teacher uji hi mi chakle ming thang taklo din akala ti a hriat lar thin ania dualo kontin na an hloron spirit hall du lo thil tin soul emperor level mi sompa rukzetin tha tumin an beirona chung ho laka tang chuan nungdama tlan chuak thei ko pachak ani soul emperor ho hi level somruk pakhatranga somsari in kar ni in soul rings paruk an nei to thin soul emperor chunga hian soul saint oma chu level somsari pakhatranga somriat in kar ni in chu Mr. Uji level chu ani ti chuan tangsana te hi level somthum pel po an omlova an beidan tur chu uluk takin an soi hawa zia u le chingching te hi rabbit le ket nin attack tua adda a ti chuan ning rong hi seven treasure glaze tlan ni in a martial soul hi chiba ambar pakoda ani an tlan hi dualo continent a chuan mingthang le lar berpol ania attack tua tang thailo ma se ral khata tangin an thianti an lo support thina an speed te an tharum le an power zong alo up sak thei ani chu wang chuan level in ang reng in beya chiba ambar pakoda puitu an nei phot chuan an level puipo du tokin an chingchilit vel theiti na ani chu ti chuan tangsana chuan an beidan turte chu soin an position turte chu asem kwala reife an soi khom nu chuan tangsana te pali chuan uji pe chu anin peita rong chuan amartial soul manghalin an hnunga tangsana te hi alo support don ani uji chuan ambar pakoda thilti theina a hriat awangin rong chu agbitum hala mase tangsan chuan a thilti tum hrelokin aman ma chuan apui man hlawa ti chuan tangsan zia u le zu chingte chuan an zirtir tu uji chu an beitam hia mai le mase uji chuan amartial soul po mangdu lovin an beina velte chu alo do mai maya ti chuan effect engma a omlo awangin ning rong chuan a thiante chu an power alo up sakle a level ala hiam awangin 30% vel bak an power up sak theilawa darkar khatle a chan be chung chu apui thei bokani ti chuan tangsana chuan a blue silver plan amanin a phur hlom ta veka chumi zo chuan alaya a han thil tlang le zoka masi an teacher uji hian a martial soul le a soul power pakhat po ala manglova ti chuan in fiam puitla ka ngain a martial soul chu amang ve a soul base a tilan rol chuan tangsanan a phur be na zong te chu adar ta chuaya a force nat lutuk awangin zeu chuan a balance a hlawa tangsana le zeu te chu va attack le ngalin zeu chuan tangsana chu namsonin ama chu alo indo a mase tangsan chuan zeu chu alo chanman le hlawa nilo chem chuan an mang tha ngai nge yang fu man lo ma se a force awang chuan ni ko hreloin om hala zu chingpo ni ko hrelo omin mobile chuan alo pom ve bok rong hi chu soul supporter ani awangin attack tu a tang thei si lawa tangsana chi abang ta tangsana chuan ning rong chu apom tira uji chuan omzia om to lo tin tangsana chu du tok to turin alo tia mase zeu ati na ta wangin a thinarim na sakher maile mipa taka in be puya a chauta a tangsan hian ama level ai sang te po alo tukzal to thin kan ti kha a chan po zuan tian record a khovel ma sa a zirle hidden weapon a san em wang ani pakhat ti chuan tangsan chuan a thiam thil zong le a theina zong a be chu atum ta a ti chuan a hidden weapon 24 moonlight chu ti chuakin alama chuan anwa sur phei ta chur mai ti chuan a blue silver plan amanin cha takin atom khat veka mase chungpo chu olsam takin alo ti chele ngal vek mai tangsana chu in sasangin uji chuan a skills palina mangin tangsana chu a be chun zom hala uji chuan pressure na taksiamin
chumi chunga chun tangsan chu a chet po a che hlei theilova an level a insan hlei em awangin tangsana chuan a theile theilovin a lo bum hram thin ani ti chuan an teacher OG chuan tangsana chu man fu na chance anei ta hlawa chain ang tak a solbis power manin attack atum hala ma se tangsan chuan chu a lo chhut phaveka tangsana chuan kumza upa blue silver plan second soul parasitic hunted vibe anti chu mangin ataksa tanga lo chokin a phur hlom ta vek maya chumi rule chun a hidden weapon chun a kap zuya mase a soul power awagin ataksa pakhat ma lut lovin ati dar le ta vek mai mase a in rin lo laya a ka chu ho chuan ataksa chun an valut ta fair fura a hidden weapon a khan tur atela mase a chak ngain ala chakreng mai ti chuan tangsana chuan atan chakna chance om to lo ani ti a hriat chuan a kut veilama clear sky hammer chu le chuakin an teacher OG chu a chuleng ta dor mai ama kan soi to ang khan clear sky hammer hi soul master te nei chi a chuan a chakber pol le a hlo om ber pol ani mina zong nei thei ani lo bok an in be zo nu chuan an teacher chuan test pathumna an paltlanga an pass vek thu a soya ti chuan tangsana chuan a hidden weapon ataksa akalu te chu avalak saka alak chu azo chuan a chawa wangin ni ko hrelovin atluve ngala azana chun OG chuan an zirlai tharin khati taka chei ha a power te aman chu atir wang khan a ril ru nine hremna pek dan tur angai tu a chuti lai chuan ram hnuailama tang chuan amhinga kautu amin thoma hria ama kautu omnalam chu panin por takin akal phaya amhu chuan tu ti hriat lo kordum veka in thuam din eng boina nge idu tin azot ngala chupa chu chukin OG omnalam chu panin asol ring chu atilanga the grand solen master title dualo level a thleng to ani ti a hmu chu a thlan tuite chu a far zoi zoya dualo continent a ani ang level thleng hi chu mitlem te bak an om lova a kut dinglama tang chuan tu bo liang zet mai clear sky hammer tangsana kut veilama om angkha alo la chuak boka ani hi an khuami ten thirdeng tu anga an hriat tangsana pa tang ho kha alo ni reng mai afa pa tangsana khati taka asoi sak awang khan zirtirna peturin a kau chuak alo nia an headmaster din lo thlengin a thian pa thlawang chu lo ho atuma mase an hmami chu tunge ani ti a hriat chuan lord hotian tin a du du a che turin a ti taringota ti chuan tang ho chuan OG chu a du tokin asoi sata hrepa ti chuan a thian headmaster chuan anin soi salai chu alo clear taringota a chanpo a thin an ti rim chuan an niang title le level chuan an panhi pon mit khap kar lova a met sor vek theidon ani ti a chian em wang ani OG chuan a student te a test na a local thui hret awangin ngai dam chu adila ti chuan tang ho chuan thil enga moni hrilin an ni panhi chu akal san ta a